với ni ruk ni lại thọ trăn sáng thì sum ni panga hian Ṭhiak MUPC PYD te chuan unau pa valmoi rama Sawhthing hun nei kan tum hei veina hian wa kan han tuma thokpo kan thanem khop mai mi somni don lai mai kan thoka veina hian zoman nge kan tuma quintal ni chuang lin kan tum ania ni kum ha salama te Sawhthing thatak kan lo nei towa kan lok pui hle a hei veina po Sawhthing mun wale turin kanin buat sai a veina hian choma thaje zona chang kan wa zo man tura kanin ngai hanei thing pui te kan in meka chem te kan tat lenga chuan an bung mai tur kan ngai ani ta amun porai thakop mai Sawhthing le thlai pun ngi tura ngai la le then langlo lama son an lafa ta India hian lungrol tak le hlim takin lo kan han wata thlai ro hi chu thadon be ma se kan ching phal tuk lovin a rin ma ela hi thing lung gil tak me ding zo me khai hei veina choma zat be po kan zo man thiarang ti tur khopan ni a zo don ta tuna hian thunin lawat meka Sawhthing quintal ni chinan chuan a zau te po zau lama ni to mela hi halo mum khop mai amuna ram box se che kan tur po pak lo phang pen kan Sawhthing hun ba hi he kan siam rual vel me kani wa zau ta te ramaya tuna hian han chol buk lam kan pan thei me kani mi som pakwa lai mai vein han kan thok chok thea halo mum khop mai ku lai khon ei siam te han lo ma hei tuna hian kalphei dia dia mai kan chaina tur lam panin khulai kora khon cho kan fak don ni